episode thar kan enma in he bible chang hi han ngai thla ho le photila khongai in uluk tak in mi ngai thak sak ton nia chapa bung somli pani chang nia chuan engkim iji theiti ka hria e itum dan rol engma aum lo he bible chang hi jopa le khapu toblama khan kan huwa jopa hian shomna na satak apal tang nuwa pathian ne na asoya nia jopa chuan pathian chu engkim ti theyani ti apama pathian ramrut na chu tu ema eng thil point ati top theilawa a thak danglam theilo ti a hrichiang hle jopa khan na satakin shom turma se anhuwa chuan pathian finna le thil tum chu mishing te hriat thiam phak bak ani ti a hrithiam ta engkim hi pathian dal berro mana noya a thlengvek ani ti chu he bible chang hin he thu hi min hriat tira duwa pathian ro man ta hi afam kima a thabera keini ti danglam thei ani lo ti hi kanchung harsana thleng thin te hi hriat thiam lo le vui chang kan nei mai thei ma se pathian hian ama kan nei theina thil tum anei thina chu a thil tuma chuan ading ngen tlat bok chu kan du dan le ngai dan a hian kan tan hin a thajok em thina ni nalparin na dik tak chu an ha thole amal som na kan mu lo lai po a pathian rin chan tlat na hi ani episode masal makan hu tong khan yalau chuan bansing level a thing to a falling star pavilion chu hall of souls mi telaka aron chan hima nena an changta ani kha master feng chuan una pa yalau hi alo chak to tak zetani akut pakhat chok mangin hall of souls tian jun chak tak pani chu na takin a hliamani atia heti lai hian sawin art puppet chu black tian jun nena anin beina awang khan a chak lo to hlea ataksa khrekadara mekhu achuak na salebok sawian chuan asol ringa hadam turin adalu yana chuan master yalaw nena bansing level a thena wangin alom pui thu asaya ase yalaw chu angoi renga chu chuan sawian chu atiboi hle master enge thil diklo a omem ni atia yalaw chuan hall of souls be na hi kan dole theya ma se falling star pavilion hi chhet na satak min thlena ni atia vane thak takina hun taka taksa thar nei bansing level ka thleng hlawa lo thleng lo ta ni ila 18 jun le 19 jun dekhan engkim anti sevekang pavilion pumpui le helai munami zongjong hi ani pani kha tha ka du ani atia sawian chun atong thlamwana master khongai lungai su itaksa su inei let le a hun taka thil ti thena ro pui tak inei le bok nangma wangin falling star pavilion hi a himani tuna chun I falling star pavilion hian ma sonin achak chhauzel don chawani kim hi athale vekanga tia yalau chu anui suka sawian ipuina tello chon ka taksa hi ka siam tha thei ho lawang tin bansing level up po kain hlang kai thei lawang ka tan chol ha dam na hun po nei lovin I thoka I chunga hian kalom tak sitani atia chumi nu re vaklawa chon master feng muking luan le elder pakhat chu yalau lom pui turin an lo kala master feng chuan half fight sen I thleng thei hi ama khop mai hall of souls zirla izirti rang thi ka bei seilawatia aro pui tak zetani ati moking lon le elder te chuan chi bai bokin lompuina thu an hlan ve boka yala chuan an vaya an thorim na awangin lom thu a hrin veka master feng chuan una pa falling star pavilion hituna chuan kan pani in kan enkol thei to anga falling star pavilion din mun asang thar nge yang tuna tang chuan engpol men min dongam mai to lawang hall of souls point min be le tum poni se min be man voi ni an ngai to non nge yang atia ti chuan ani thumna tuk jinga sawian chu falling star tawara awma ataksa po achak le to khop mai a hliam te po adam vek to a achung ri a hliam zongjong po abaw vek to bok yelaw chuan aron to a sawian hena enge a an to ti azota a master mu chuan sawian chu alom hle a ani chuan master min ngai to su ka thafam kim vek to e ti ina changa yena chuan hall of souls ten room mana dang an nei lem ni minun beile an tumem ni atia yalaw chuan lungai su kan falling star pavilion hituna chuan hall of souls nena kan in beina wang khan a ming thang to hle tuna ka thil ti thena wang hin tuna chuan polsung reng kan chak ji an thchuak ta hall of souls mi tian jun pani kan ne nuwa pole nam tam tak chuan min tho puan du ani atia soizom zelin nitlem te chungi kan engmo za ti min ron zom to hall of souls the kan chunga ngai to na film lo tak puin a takin an chele ngam to lawanga tia
สุตะเยลาวชวนสาเวียนจูเอนะหลังวาอีเลาปุยลินชาวดันฮิอารปุยกติเลไหมริมตะกินอีเบียสเต็ปขัดเตเตอินมาอิโซนะตุนาทรูสตาร์ดาวซุนเลเวลอ่างากะมูเซฮิกะช่วงคบไม่เสียเตียสาเวียนชวนมาสเตอร์อิมิไกชวนอาวางเจวินฮิเตียงเลเวลฮิกัดเล็งเทียนี่ดินตุนาชวนอิตักสปางายอินเอเลตาเฮสเปซริงฮิอีละเลดเลโตตูรันเอเตียเฮริงชุงอาเฮียนเอลาฟอร์มูลาเลเรียดนะจงจงอาหุนจงจงอาฟินนะจิรชัวเตเลอาทิลจิรตูระดาโคมาอาอมเวกันนี่เอลาชวนเฮสเปซริงชุงอาเทคนิค 90% ฮิจูอาจิรชัวเวกโตทัวรีลาเฮริงฮิอัตานะทังกายวักโตโลทัวเซียมาเซเอลาชวนกับบอนซีลิมเฟลมฮิอิตานอัตทังกายริงโดนะจูวายน์ฮิจูอีวงทาริงตูรันเอเตียจุตาเอลาชวนบอนซีลิมเฟลมจูสาเวนเฮนะหลนะตุมตาสาเวียนชวนมากตีอินอารมณ์รุตุกะเอ็งมาสวยเรายาเราชวนสวยฟิอาฮาฟเซนเลเวลก็อมตัวจูวังชวนเฮเฮเวนลีเฟลมฮีกัมมอต่อเราตาก็อมตีเรื่องอันนี้ชวนอาบาวไม่ยังอีหุ่นกัลเซลตุรตันอิมามออันนี้ตีอาสาเวียนชวนเฮเวนลีเฟลมไปหมอเซียเลในอาหารเซียจูอาร์เจียงเลยอะเฮติเฮียนัดช่างอะมาสเตอร์เฮกับปมเทเราเฮเวนลีเฟลมตินเฮียนเทนัดดังลำบิกอันเนียตินอัลเคมิสตูเป็นเฟลมจักตักอันมามออันนี้นางpo alchemist ini awangin nang mangin hebon ceiling flame hi chu equal thaturani half sen ni mala alchemy atan ilamamo thawang atia heavenly flame hin alchemist thil ti thenan na satakin atipunga apoimo hle ti ishet kha master chu wangin he flame hi kapom theilo atia yalaw chuan aril ruin tuna chuan aril ru ne hi thil ol samani don lo ni hi atia yena hnena ma se karil ru ka siam felto hebon ceiling flame hi neila kadu ani atia yalaw chon bon ceiling flame atang chon asol imprint chu apai chok ta mak mai he bon ceiling flame ne na an inzom na ania sawen chon dana tuma ma se yalaw chon angai thadu lo sol imprint chu abau ta sawen chon master eng thil nge iti ta ka tia yalaw chon tuna chon he bon ceiling flame hian nei tu nei to lo anei tu dik tak ini thaya tia flame chu sawen lampan chon akal tira sawen chon thok ala hala lo thei lawin bon ceiling flame chu apom ta master thinung takin lom thu ka soi atia chuta ya law chuan demonic lotus chung chang min shilte fragment ancient seed engzat nge a complete nan ilama mo atia sawen chuan master black corner region a pakhat chu ka hmuwa ma se adange ro ka hmu bel to lo atia ya law chuan engtika ema per lotus demonic flame chu I hmu nge yang I master kani ain ka pui nge yang se atia chuchuwai khat I hi bu chuan I chakna chun satakin alaw punga ngatia bon ceiling flame manga refine thei ania engtika ema chuan kanla hmu nge yang atia yalaw chu chua tuma ma se thil thra chuakin yana hnena thil pakhat thil tur cheka nei nalan familia mi me che pakhat nalan yen ran ti mingpu chu falling star pavilion a hen nangma zongin alaw kala mu che adu ani atia nalan yen ranin holpona sawen angak lai kan huwa sawen alaw thendon nei chuan yana fight venerate realm ora chu a rengala hunrei takalta a chaklaw na awanga yana laka amol pholai kha re chuaka tuna chuan yana chakna chu a phak lo zia re chiang hle kan riat to angkhan nalan hi yana na pui hual yana alanep em awanga nei du ro tu kha ania nalan chuan yana chu falling star pavilion na yang master ani to ti rebok yana amu chuan a zak hle a sawen chuan engvan nge heta I local tinge min zon atia nalan chuan teacher yun chu din mun lo om taka ading meka ama pui turin I tran pui na dil turin kalaw kalani a teacher yun po chu yana ne na inzum na lo nei to ania sawen chuan eng thil chiang nge thlenga tia nalan chuan central plains a teacher yun ka zui lai khan flower section ka teacher chu an elder ziga mini turin an soma chu wang chuan flower seka hin hun engma chen kan omta ani chu ta kumni kan omnu chuan tipal thil thuin hun pakhata kan luta chuta chuan master chuan mei che upatak kiru thliak ni khothelo om chu a hmuwa chu teacher yun chuan ti dam le a anon na chan himsak chu atuma uluk takin enkola ma se anon na chu chan thei ani to lo chu peter chu tu dangni lovin old huwa I flower sek roi tu lui elo nia old huwa I chuan a thi don chuan technique maktak mai mangin a spiritual power le a chakna zongjong chu teacher yun taksa transfer veka yun hnena flower sek master je to kena peboka a chan chu yun chu
flower sek roi tu thar ni turin adu ani flower sek chu mingin le takin kai roi turin adu a ma se teacher in chu no pangle in ngai tlom tak ani awangin flower sek roi tu ni du na anei lo kan pahni hian old hua I chu kan phuma ma se teacher in chuan sek roi tu din mun alu adu chong lowa ma se flower seka sek master din mun lu mek tu huajin chuan in chu jet to ken chu hlan turin anora in chuan boina engma adu lova lungoi takin a pe a ma se huajin hian thil tum thalo tak anei ti chu tu main an thelo sek roi tu thar ani nuwa old hua I ina adam laya athune na zongjong po laka duwa tuna chuan in aya din hun sanga om to ani nalan chuan seizom zelin huajin chu ama thua sek mastera inda me ani thua soya flower sek chu central pensa sek lian pani jingami ani awangin an sek elder chuan huajin ina adu dandana thil ati chu an phal lo nalan chuan flower sek elder tamjok chuan old hua I du thu sam hnung ber chu an za hlea in chu roi tu thar ni turin an duwa chu wang chuan an thlop lat ani ma se huajin hian in chu tharum manga hneya thune na lak sakatuma flower sek thune na chu tharum manga lak atumani chu wang chuan huajin chuan in chu in be turin a challenge sa atia sawian chuan in hian huajin chu ama ngein a be angai MT azota nalan chuan huajin chu fing takani direct ka in be atum lo chu ai chuan ai o tur hian a kopui liangjun profound sky sek member chu ai o turin atia boina ber chu in na chaklo chuan old hua I spiritual energy zongjong chu huajin hne na alan vek angai don atia chu vaina lan chuan sawian chu in ai o in liangjun be turin angena chuta sawian chuan huajin le a kopui chu eng level a ngen omti azota nalan chuan huajin chu 4 star dozun a omti ashrila ma se chu aya boy thak chu a kopui liangjun chakna chuan 6 star dozun level a thleng to ani atia sawian chuan in chuan old hua I spiritual power zongjong aro chun vek to awangin ne na chu achang thei tur ani lom ni atia nalan chuan old hua I energy hi a nget lo hlea hunrei lo de chungin a refine tha thei lo ti asoya baka old hua I chuan misolten an ru polo nan chu a spiritual power chu in taksa chuan asil tladani atia 2 point tharum manga lak chu antumani chuan in chu athi don ani kati charhi thi turin kadu lo nalan chuan atia chuti lai tak chuan master ela waron langa sawen hne na in pui turin akal angai ti asila achan chu liangjun demon flower evil tiar hian bok hi profound sky sek member ania an sekhian hunrei tak chung chu an falling star pavilion tan har sana tam tak an thlen to ania tia seizom zelin huajin chu flower sek roi tu thar ani chuan he sekhi profound sky sek thune na hnuai a om don ti na ania chu tiang a thlengani chuan kan falling star pavilion tan point har sana lian tak ating don ani atia ma se in chu roi tu ani chuan flower sek hi an tan thin thatak an la ni reng don ani atia nalan chun ira chu za na lan tirin dom thu thila yalaw chuan sawil nam chu hoin nalan engkal ula in chu flower sek roi tu thar ani ngei turani flower sek le falling star pavilion ten in zon na nget tak kan nei theinan ipui turani atia iti thei pelam din hun har satak itok ani chuan he space jet slip hi tike somdon ya pui tur cheng kalo thleng nga langa tia sawin chun jet slip chu ala a nalan hena chu in bena chu an tran na ni engzat nge lo matia nalan chun thlachan ve hnuwa liangjun hian teacher in chu a beidona nangma lo chu puntur dangka nei lo ti in a changa sawin chun thlachan ve chu hunrei lo tak ani ti a hrachiang hle ama stam hena chun khinglin chu a hroi don ti a hrila tuna hian poison ka le tin huate chuan in cultivating hun an hmang mek ani atia anni chu ti boy adu lo thu asaya yalo pochon chu chu arem tia ilo ho huna chuan tien hua chu achakna sang ber thleng turin ka pui to anga poison ka chu a poison body chu ataka activate turin ka pui bokang ilo ho huna chuan an chakna chu na sakin a thachau to anga tia sawen chuan lom thu a hrila chuta nalan hne na chuan an chho thoi tur thu sein khingdin ko turin an kala nalan chuan hlim takin ian chu azui ve ngal bok chumi hnuwa chuan sawen chu khinglin le nalan tenen flower seklam chu panin an chuak ta ni tam takan thlo hnuwa atopa chuan flower sekram chu an hnei to hlea sawen chu konglaka in cultivate pa thinin bon ceiling flame chu a 3000 lotus heart flame nen ain zom theinan refine atum pa renga ma se chu chu har sakhop mai sawen chun he heavenly flame hi
a master bula kum tam taka om to awangin bon ceiling frame ina ado dal na hne a refine kim theinan eng tia re nge hun ammo don ti a hrethiam lo ma se beidong meiloin a chhun zom zela atopa chuan azong khom theita chuti lai tak chuan khinglin chuan yang master floor sekram ri chu kan thleng to don ni na langa tia sawian chuan ka training hi a hun taka ka zo the hi alom om hle mei ti na changa nalan chuan khinglin hian a soi dikani floor se kan thleng to a ma se pon lama kan la oma a chung lu na kong bi khi thupani atia chumi no floor sek to ken la choka ruaka chuna the chawa portal alo langta chu portal chu sek chung ril lam lu theina kong om chunani chu lampan chuan in pani khan min zui rau ti in yan ne chuan an zui ve ngala chumi no portal chunga chuan an lut ta chu mun chu amoi hle hun tin mai chu thing moi tak tak le pangpar moi tak takin na khata khinglin chuan he mun hi awahan moi te rul ema ti ngoi ngoi mai vanram an soi ang me ani atia sawian point moi ati hlea an pathum chuan malampan an kal zela an ma tui pikama thliar kar pakhata tang chuan purple energy chak tak aron puak choka chu chuan chu mun pumpia chuan silk dian tak asiamani khoi hmuna po chhum cha taka dara engma mu thei ani lo nalan chuan hei kan protector enchanting formation ani 2 point floor sector be an tumani chuan hi formation hian chatuana tan achunga amana chuna turkong an hungai lowang ti in a saifia ti chuan nalan chuan an hmalam hlataka chuan thil eng taka hmuwa in peina chu ain tan don ti a hrathiam ngal sawian hena kan thlen watanga ani kabula om tat ro min hmulo chuan he chhum cha taka hian in bo meng atia an pathum chuan hmalman pan ngal wata chuti lai chuan a sin chu floor sek arena a ain thlaka chuta chuan floor sek mi zong le an elder pani chu an lo langa wajin chu a hmangai liang zun nen chuan an ding dona wajin chuan nui chungin a hun a lo thlengta thlachan ve hun ka pe a chu a tok to view ani atia revak lo nuwa green energy boruwa ka lo langin yun chu aron langta floor sek disciples te chuan ama an hmu chuan lim takin an lo loma yun chu ama ang bokin a mel thain alo lanal khermai elder pani te point an za hlea ami je thatak chu an tha chiang hle bok liang zun chuan yun na hmu chuan chapo takin anuya he in be na hi ka ti top thoyang ti angai to wajin chuan mi so mel tak chung hian kan sekhian an enkol tha hle che ani in hum him na mun tur kan pe che a eldera kan siam che a ma se floor sekroi tu anga ka din hun hi lo itu mangti ka ngai tu ngai lo atia yun chuan muang changin kan roi tu hlui old hua I spiritual power chu ka chunga aluang luta ka thinlung chung rila tangin ka za chu chakna chu tuna chuan ka taksa peng pakhat alo ni ta ma se chu ti chung chuan floor sekroi tu din hun hi lo tumna ka nei lo chu ti ani chuan engwang nge ser leader token chu ka peto chung chepo in min nor na chat em atia floor sek first elder chuan yun hi kan roi tu ma sa hua I khan aring to ka ama hin thil danglam tak a hmu ani nge yang chu wang chuan sek leader lo om turatan a thlang ani chu ti ani chuan engwang nge tuna hian ilo inrala phoina isiam kan roi tu hlui du thu sam hnung ber chu iza jok tur ani lo em ni atia rajin chuan he yun hian kan sek master hua hi a in chunga athupa chu wang chuan engtin matakin abuma athune na peturin abuma ni nge yang ati ngai to te engtin nge kan roi tu hlui hua hian a spiritual power zong chu pon lam mi hne na a hlan theyang atia liangzun point sek master huai hian henula hi a thlak tu atan a thlang tak tak ani chuan engvain nge inzinga tu hne na ama a hrilo tin engvain nge henula hian in sek master chu a in chunga a thu bo tlatatia elder pani de chuan chu zona chu chal ngai na an hrelowa chu ta huajin chuan soitur in nei lo chuan engvain nge he yun hi in shil mai lawang sek master huai spiritual power zong chu ka kuta hlan vek turin atia yun chuan elder pani te hne na chuan master wa hi chu sekroi tu alani ti theta ila nangni pani hne na he ka soi nge yang atia wajin chuan an nui sata thi idu zo ka mi chu idu ani chuan lom takin chu idu thu sam chu itan ka ti hlo thlin sakang che atia 4 star dozun ani awangin wajin hi achak hle ti achiang yun chu pan satek na takpek tum chu na pana ma se chu ti lai tak chuan sawian chuan a heavy ruler chu abula aron vom thla wajin strike chu a bloka nunglama aleng dora portal phata in honga sawian chu
rang tak main a 3000 lightning movement mangin lea chon aron chuka aura chu arena pumpuya adara tu main chiang taka an hmu theilo khopa ora na satak chuan lai mun chu atuam hne hle a heavy ruler chu amana rumje thian huajin floor secroi tu in tia chuti chung chuan I hmangai chakna hmangin meche pakhat chu iwawa mini zadron ni ihlaw loyam ni atia ti chuan episode chu atop ta ani nie tok laklo khop mai lo nga ula invite munom mai za ina nge in en theinan ka tang khop mai ka khoi zo vele kan zom ngal wat don nia